Ole ka thon thu chiar lo ngai thla tu te chibai le ve ku le ama sa in ka thon thu chiar in lo ngai thlak thina wangin lom thu ka shile chewa lo langai thla chun zom zel tur le ka chanela thon thu te hi min lo share kwal sak zel turin in khongai na ka ngen le bok chewani man lai hian jam hla taka ram ro pui tak pakhata hian sipai pakhat Gregoria hi a oma andal ram alo him theinan voi tam tak in dona kalin ne na po alo chanpui fo to thina andal ta na arin omna chu angai san ema ma se hun engemaw chen hnuwa chuan sipai ro pui tak ani na chu achul san ve alo chul ta a in dona avoi tam tak akalna chuan atak samun sang sanga hliam atwara chu wang chuan in dona akala melma ti beya chet vel chu a thei to lawani chu tianga sipai atanga a han ban don ta ka chuan a sipai puite chuan an uin an za ema laltan rin taka melma ti be thin ani wang chuan an lal ne na changa loman ro pui tak adun ngei pu an be sei pui hle ani ti chuan Gregoria chuan an lal chu awa muta a lal chuan kumtam takatan rin takin ral ilo be to thina ina I chol mai tur chu ka ui hle mai che ma hun eng tak ine zel ka be sei tluang takin ikal don nia ti in alo shila lalin alo mandon tur chung chang te engma alo zoi lawa wang chuan Gregoria chu a shil hai hle a lal chuan alo zoi zom le a tuna chuan kan hnuai na thok ini to lawa wangin I hlo tur po ka tum sak thei to do no cheti I she thiamang chu ti ru ani chuan mangtha phot mai le ati a akal san ta ngala Gregoria chuan lal thu zoi chu makha ati ema a in lama chuan in ngai tua bing tak chungin a hota a kalkonga kallai te chuan lal thu zoi kha angai tua zui neu newa lal thu zoi chu a thiam lo mai maya nga yin atu ka lal chu mule tura kalle atum ta a ma se amakti na ti zwal turin a be sei lo lutukin a ina va thlen chuan sipai hoten a ina changa abung ruate an lo da chuak lai hi awa mu a man mo takin an bula chuan awa tlan phei thuaya sipai te hna chuan engwanga a ina changa bung ruate chu da chuak nge an ni a han zota an ni chuan sipai na a chol san to wanga chu in chu a in ani zui zel thei to lo tur thu an lo shila sipai te hna chuan kalna tur dang ani chuan lo thu a soi hnu po chuan a thu soi chu an ngai thla sak du lova Gregoria chuan shi atita ema kumtam tak chung laltan rin takin in dona te alo ma chan to thin kha ani a chu tianga achunga thil thleng ta chu ria thiam har ati hle a ami tuite chu atlata hiala lung chetak chungin akal son ta ani Gregoria chu aril ru abuai hle maya asia loka rin ram hnuai alo thleng ta der maya ram hnuai alo thleng der mai ti a han ria chuan mak ati ema a ma zon hnim phena chuan thil engemaw hi a hmu a chu hnim chu a han keu chuan in pakhat hi awa muta a chu in lampan chuan akal ta a chu in te chu doi thiam swal tak ta hi alo ni a Gregoria a hmu rual chuan kalbo ngal va turin alo shila Gregoria chuan kalna tur dang ane lawa wangin doi thiam nu hna chuan aina chuan ria tir tur le ei tur ane ang te pe ve turin angen ta top maya doi thiam nu chuan angen na chu alo rem ti ve maya ma se a hne na tang chuan phur le alo ne ya a in bula chuan tui chun chua thuk tak mai a oma amonga chuan thil engemaw apol ronga al hi alo oma chu la turin Gregoria chu atita a Gregoria chuan doi thiam nu in alaka thil phut chu ti hlotlin alo rem ti a tui chun chua chunga alunan chuan shui amamo a doi thiam nu chuan amamo angte chu alo la khom saka ti chuang Gregoria chu tui chun chua chunga chuan olsam te in shui mang chuan awai thlata a azu thlen thla ka doi thiam nu in la tura ati
thil pawl eng tak chu a zuk hmuh chuan mawi a ti ta hle mai a han en chiang vela mahse dawi nu chuan a rawn au thuai a tichuan hmanhmuh takin a lawn chho le ta a alon chuak trep to tia chuan dawi nu chu chhuah a han dila mahse ani chuan a thil pawl eng ken chu pe hma saphot turin a lo ti a mahse Gregoria chuan a chhuah phot lo chuan a pek dawn bik lo thu in a lo changa chu chuan dawi nu chu a ti thin ur ta em a a thin ur chu a in zoom thei talawa Gregoria waina hrui chu a tan saka Gregoria chu tui chun chua chuan a tlathlata ani dawi nu chuan i zak lo reuh hle mai i hremna tan zan khuwa in tui chun chua chunga khan omla naktu ka i thil la kha min pe dawn nia ti in a zuk au zuya Gregoria chuan chuana tur kong dang a om tur ani a ti a chuana tur chu a han zong kwal vela mahse a omna chu a thim em awang chuan engma a hmu tha thei lawa tui chun chua bang chu a han dap vela thingzar hi a dap fu ta hlau maya chu thliakin thil pawl ala chuan a han hala chumi engmang chuan a chuana tur chu zun a tumta a thinga halal vele chuan ran nung pakhat hi a ron lang thut maya chu thil nung a hmu chuan Gregoria chuan mak a ti hle maya chu thil nung chuan chibai lema sar kaming chu bliu ani e a ron ti a Gregoria chuan shil hai tak mai hian keima hi amni ma sar tia I kau chu a lo ti a bliu chuan he me almang tu apiang te rong ka bol sak thina ka magic thil ti theina manga ka ti the apiang I du thu sam engpo ka ti hlotlin sakang che a lo ti a Gregoria chuan ani chuan he khwal khuruma chang hian min chan chuak la ka du ani ti in a hnena chuan a lo zoya chu vele chuan Gregoria chu khwar khurum vot le thim taka chang chuan mit khap kar le ka a lo chuak ta hala a du thu cham pa ni na chu rang ka chak ani a chu po chu bliu chuan a pele ngala Gregoria chuan makati in a hlim hle maya bliu chuan thil du dang a nei le nei lote a han zo chuan Gregoria chuan tun maya chuan mamo dang a nei lo thu le a kal thei to thu in a changa ti chuan bliu chuan min mamo a min kau chua du huna piangin me alkha I mang mai don nia ti in a shila chu tianga soizo chuan abo zui ta ani chu ti la chuan Gregoria chuan anlalina achunga thil ti te kha a she chuaka mahse ama chu holowa ngai dam atum ta zoka hun kal to te ngai tu a huat naril ru pai reng le mani inti shom hi atangkai ber love malam hun lo om tur ngai to in tu na tang chuan hun ka mang to zok te ang ati a ti chuan kho chunga akala ai chak zong ang te chu tui ti takin a eta a hun re lo te nuwa chuan chulai lo om ve te chuan tu nge ani chu an lo sia a shia lai te chuan a chan chin chu an soi ta sep sep hloma he pa hi kan lalpa in a hno chhuat ta kha ni hi a za thlak hle mai a shioma ti ve hle ka ring amang hi kan ni veang ti a hlom hle mai an ti a chu tianga mi te na a chan chin an soi chu ngai thlak shioma ati ema wangin Gregoria chu chu ina hmuna tang chuan atlan chuaka a ina chuan atlan hota a achunga thil thleng te chu a han ngai twa neu chuan alung chu a oi thei ta bik lawa thenghil vek chu katum to na a lalin ka chunga thil ti man hi chu min rul let ve nge angai don ani ati a ti chuan bliu chu a han kau chuak le ta a bliu chuan a du thu cham te a lo zot ngala mahse Gregoria chuan a du thu cham soi tuma aka a han andon chuan soitur engma a shetalawa lal chuan a thil soi du te a lo ngai thlak sak du arin lawa wang chuan kong dang adapta a bliu hnena chuan lal fanu sera I wazong mula ka hnena ron kal turin ron thle mangche ti in a soita a ti chuan bliu chu akal ta hala boruwa ka chuan a thloka lal fanu serai pindan chu awathleng ta thuaya bliu chuan chibai le lal fanu sera a han ti a lal fanu serai chuan
tu ngai ni ti in alo zota blue chuan me alpol tharau ka ni a kama sar muturin casualin ilokal du em ti in azota lalfanu chuan makati em a blue chuan thilom zia zong zong chu a silfia ta a lalfanu chuan Gregoria chu akhongai thlak hle mai engtin nge ka pa in chutiang thil chu achunga ati theijuk a tha e karem ti e Gregoria mutur chuan min shwai ro le alo ti a ti chuan blue chuan serai chu mu theilawa achan tira arwa chuan borwa ga chuan a thlo puita a Gregory in chu a shwai thleng ta ani Gregory an lalfanu serai alo mu chuan alo lom em a an pani chuan hlim takin chibaite an hanin buka Gregory ale lalfanu serai chu hunrei tak an lo in she to thina Gregory chuan angai na em a an pani chuan thu in darkar engi muzat an ti duna lalfanu serai chuan kapa hian engtin nge hetiang thil hi ichunga ati thei hi ka she thiam thei lovani ma se lungai reng su Gregory kapa chu silfia dan kong kalo ngai twa don nia ati a Gregory chuan serai hena chuan tuna chuan ikir le a hun to e jingkar ani chep to chi a iom lo ti hi an lo she chuak palange chuan blue khonga in serai hi washwai ho to ta che ati a serai chuan naktu zana minron shwai turin blue hi ron tir lela itan thu thar kalo ni to nge yang ati a ti chuan serai chu apindana chuan akir le ta a ma selal in chu alo buai hle maya blue chu akir le ta a ma se thilom dan chu mak ati dewa wangin shia chian tu ma akal lai chuan lal chu man mo takin serai nen lampan chuan arun tlana sera kafanu khongei lo om da ya mangtha tur che in kalo kala ma se ipindana ilo om ya si lo ati a sera in apa chu athil ti chu shil a hantum chuan apa chuan tuemo in magic mangin ru bo che antumani mo alo ti a serai chuan apa hnena chuan tu man an ru bo lo thu chu ashila ma selal chuan alo oi chuang lawa idu lo chung hetiang thil choi tur hian an vo che nyang mo ka fanu lau reng chu o alo ti le a serai chuan apa hnena chuan ka lau reng hle nem ka pa enti ka thu soi te hi ingai thadu lawani chuan thil hi a thalo chungin awm the nia ti in alo changa lal chuan a thalo chungin a chuan engi an rubo le don che ti na emni a tha e sera an ron kal le huna chuan ip te a khan bemu akla ti chuan kalkonga bemu chu I thlo je langa an shwaina chi chu kan ron chui chuak thei mai do na ni lau reng su ka fanu karon zong muang chenga karon chan chuak nge yang che ati a sera in han silfia atum ngial po chuan soifia na hun apelawa sera chuang Gregoria li apate anin mu theina hun thatura chuan angai ta a ti chuan apa soyang chuan atita ani chumi zana blue win sera I aron shwai chuan serai chuan aipte a bemu chu le a chuan a thlo thla zela chu blue win a han mo chuan serai thil ti chu a chan a zota serai chuan thil hlau thonom tak ma che thil thatak ni thei tur si ani tiringotin a lo changa Gregoria nen an thlen chuan serai chuan a thil ti chu a han shila chu Gregoria chuan makati in a shil hai mel hle a serai chuan apoi lo zo kania Gregory kapa chu helai muna hian a lo kalani chuan in panhi hian in biak na hun in nei theidon zo kalum thil thalo engpo a thlengani chuan keiman ka chingfel vek mayang ti in a silfia a Gregoria chuan ma selal chuan karobo anga che angai nge yang ti in a lo changa serai chuan hadam takin omro khai karwa manna hi chu a hlotling nge yang a lo ti a ma si anruwa manna ang chuan eng ma chu a thleng talawa sera in abemu leya a hlote chu ran nung le no pangte chuan an lo chara lal le asipai te chuan kalna tur kong chu an che thei talawa
chu serai te chuan an lo hria a an ruah manna te chu a hlawtling lo ti an heta a Gregoria chuan apoi lo ve naktu ka ruah manna thar kan ngai tua le don nia ati a Blue chuan serai chu a hruai ho le ta a an ho konga chuan lal le a sipai te chu an kalpela zinga lo ni chuan lal chu serai pendana chuan manmo takin aron kala sera ka fanu miswal ho chuan an ron da ke le to che ni mu karon zon mu thelo che wang khan apoi ka ti khop mai ati a serai chuan apa hne na chuan kapa longai thati Gregoria lum miswal ni reng hle nem ati a asoi zo ma chuan apa chuan Gregoria ming asiat vele chuan Gregoria mo ni a ama chu ni mo lo rubo tu che chu phatsan tu chual takani ichunga hetiang thirati wang hian shemna atwar nge yang ati tatun tun maya sera in soifia a hantum ngial po chuan alongai thadu lawa ti chuan sipai te chu anlal rampu ma chuan Gregory chu jong turin thu apeta a ti chuan sipai te chuan lal thupe kang chuan Gregory chu anjong ta hala reilote a chuan anjong mu a an manta a apa in Gregory man turin asipai te tir chua kani ti asiat vele chuan serai chu man mo takin Gregory in lampanin atlan be ngal thuaya ma se avatlen chuan Gregory chu alo to lawa ti chuan serai chuan mai alpol chu ala a anin lampanin a ho le ta ani chuti lai chuan Gregory ve thung chu sipai te chuan tan ina an khunga shiom ati ema tuna chuan katan engkim atop vek to ni hi lal chuan min no chuak nge yang kan lal ram ta na ka thorim na le karinum na hian engma omzia ane talawani hi ati a chuti lai chuan serai chu abula chuan ron kalin me alpol kha aron pe a Gregory khatiang thu kha soite chu lal hi athil ti diklo hi kan sha chwatir ngei turani ruah manna dang kane alum minjing top mai ro beidong reng swang che ti in aron nema ti chuan Gregoria chuan blue chu a han ko chuaka an pahni chuan serai ruah manna nei te chu ngun takin an lo ngai thla a serai ruah manna ang chuan ti an tum ta ani chumi hnu ni rei lo te a chuan sipai te chuan Gregoria chu lal ma a in lan turin an ron hruai ta a lal chuan Gregory kafanu serai iruk bawa wangin shemna itok nge don ani ati a Gregoria chuan shem kani ma in lalber kachunga hian zangai la thil pakhat minti sak theangem aloti a lal chuan phulo viau mala engthil ngei du chu hansui ta che aloti a Gregoria chuan noal no kadu ani ati a chu lal chuan ti alorem ti saka ti chuan Gregoria chuan noal kwang chu thil alpola chuan ati alta a thok le khata blue chu aron nung ta a athlok wala serai chu athutna tang chuan Gregoria bula chuan achoi chon ta a lal chuan sera hei hi enge omzia khang hun zonga khan min lo bum jeng ani mo ati a serai chuan kapa kanthil soitur hi engai thlak angai ani ati a ma selal chuan thinjim takin ngoi vek to ro u Gregory ithil tiwang hian shem in ngei turani chuan sera nangpo kumsom pariat ini thlengin ipindana kalkhum ini ang atile ta a serai chuan ole acha e ti achoin blue lam chu a han hoya blue thileng kim hi isyam thale vek theiti mintiamani turu ati a blue chuan tereng mailal vanu ti in alo changa ti chuan blue chuan Gregoria thupekin taltum adoi chuaka chumi mang chuan le chu natakin a han wa a anlal rampum puya chuan le chu nasatakin alo khichata a chuan lal chu ati hlau thong ema tuna hian ti top ngal ro u kalal ram in ti chevek mai do na lum ti in aw tuara serai chuan ilal ram chumi puite manga siamani a chumi puirin om tak te chu iswal na wang hian
ril runa takin isiamani kapa ti in lal chu achanga Gregoria po chuan kan thu choite hi ingai thladona ni chuan heng thil tleng hi kan ti top ngal vekang ti in alo soi vele a ti chuan lal chuan an thu choi chu ngai thla in Gregory ne na chuan achunga thil ti diklo takawang chuan ngai dam adil ta a chu vele blue chuan a thil ti theina mangin thil chu apangai angin awm tir le ta veka lal po chuan mi thajong ni turin aril ru asiam ve ta a alal ram mi puite dan chuan ngil nei takaro relin mi puite po chuan an lal chu an ngai na tu em a ti chuan an zawai chuan hlim tak le thlamuang takin anom hota zelani